Chian dun mits le jek te chu zana an kong zo lai ber po shelovin highway ya an lo tlan par para an mai vela te chuan thisen kai nuain engemaw tak hlau nei an ang khop mai Vartiana chuan an la tlan zela mitsan afanu Catherine thalak chu uluk takinaina an pia luka chuan ramsa ni om tak boruaka lo kangwa wa chu awamua mase jek bula athil mu chu asoidu thaklo an tlan zel nu chuan gas station an wathleng hlola dor ngak tu satarin lo dong songin lo mel deuh hian a lo mel deuh kar Jack chu bathroom a lutin anin silfai vela ataksa te chuan thisen kain apil deuh pheng phung a hnung loka chuan ramsamak danglam em ru ro ni om tak hi lo ding renga Jack aron pot deuh thut mai heti lai hian mitsan a thian pa chu halo ngaka Satar Khan mitla son lek lavina lo la en reng chuta lir aron hing zuya mitsti lo dor chunga omte chuan engma an shevelawa an hoi chuanak chuan pona ramsamak tak a hmu khan halo chang rengani Jack kha himdam takin aron chuaka Satarin indu hun huna inron chole donia tin chulai mun chu an chua san dun ngal man mo takin an tlan chuaka mitsan athil mu khan ron zui rengina shia thui tak an tlan nu chuan an cholna gas station kha an wathleng le hlola dinglova an tlan tlangpon angaya an let le zela chuba ka ram sathok te kha an ron pun bela mit thinrim chu hain sum zo to lo motora ta chukin a thian pa ne chuan hanin hau shepa jekan helai thleng hi Catherine zongin kazui chea motora ron let le ro tima se mit chuan alo hniala Jack motora alu chia chu ramsa khan ron zuanin motora tang chuan a hnuk chuaka aka tak aban sei tak chu vitlutin Jack chu a that ta ni ramsa chuan akal san ngala mitsan a thian pa ruang chu en rengin ramsa te chuan kong an ko mu don tlata hriat na neya azui taringot mai an bul loka hotela chuan an lo hruaya room pakhat kongkhar zona thleng chia chu ramsa te chuan kalbo sanin alut ta ni banga thisen alo kai nuaya mitsan hlau chung chungin room chung chu afang kwal zela pindan shana alu hnu chuan aom na chu anin chung ang riau ten a hriani chuta afanuin pa tia aron ko thom a hrezuya an hoi phei chule Catherine ama chuan alo ding rana vapo an tum lain alo tlan son zela pindan sang chuan zui ma se afanu chuan tinge min chan lo min chan ta che tia awin a hnai thei reng lo mit room chunga tlan kwalvel chu awm na nga ya alet le zela alu teron hain chulai hmuna chuan atang ta ni hemi nu hian hotel en kol tu in mit omna room kongkhara lu phallo ti aron tara abul chia thleng rock band nula pathum seidi kim le eiwa te chu lunaburin an ron thau chuaka an perform na mun tur panin anin khal chuak ngal an tlan zel hnu chuan an motor ke aron thep zuya konga chuan dingin a kesper an pai box si lo nen an ril ru a buai tlang hle an ril ru hana bel cha turin tuma an khol tlang theilawa chuba ka anom na chin hriat theina GPS chuan na athok tlat lo reve tak pui tu nei lova anom lai chuan motor pakhat aron tlan hlawa nu pa fel mel em del le beti te lo ni in seidi te chuan an har sanna te an lo hril luama del te nu pa in an ina hlat lo thu hrilin zana in du chuan in ron riak don nia motor ke siam mel hriat kan nei lom an tia seidi in polai takin an motora an ria than thu a hrila delan mi pa inom box silo in wangai tuam don ve halaki shrama a thian ten du ma se seidi hian mel hriat lo zui ngot chu adulawa an som na chu nar le
del te in khal chuak tur chu kimin a ko let chiama heta ria ka du lo tin an zui ve ta ringot mai motora chuan in hmel hriat na te an han neia seidi in motor hnunga savom thang an phur chu awa mukara ram salawom anom thin ani mo an ti chuan delan tun ma tangin ching hnia an tam thin thu hril del te in chu an va thleng hlola an nu betin room nuam taka hruain an du chen an cham thei thu hrila a chhuwa ma chuan Alexi ming alam ritlat mai seidi chen alo shemana Alex chu an ben zingami ni in alo boral toni seidi chuan mak atm ema a thian te lain anom na chu nuam ti in engma an ngai sak bok si lo seidin heta hian kan om thei lawang aron ti chuaka ma se kim le eiva in ha dam turati in hlim taka om ve turin han ti ni Zandria kilna Kensington te chungkwa Raymond bani le an fapa te pahni phir chu an ron telve a an kil tak tak main Raymond atong traya athu cham da na tangin pathian bia anang lo riau Eva in amen alo tia midang chuan an lo mel rum le anei tur chu amak danglam ema sakan ut vek ang ber seidi hi vegetarian ani wangin ai ve dulova polite takin vegan ani thu soi choi khama Eva in bual tur chu tuk vera tangin mishing hlim thlani om tak hian alo en renga ma se en thla ani ti a reng lo heti lai hian seidi in podoa chemte thar tak alo mu chuaka dakir le in kim hnena anom na ina hian ha thlamuan tak tak lo thu asoi chuaka an motora le mai ril ru kani kim chuan Alexi thi chana seidi hi apu zuya seidin khamizan khan kakal san reng lo ati lai chuan kimin thildum aluak chuak bora Eva po kha badrooma alowin kom luak ve bok seidi chu mangang takin in puilama atlan thangala chanchin an hril chuan enga te chiam an lo ngai sak hlom lo banin avoi khatna hi chu kan lanatlang puyalom nui war chungin alo tia del aron tho chuak nangenge damdoi bong hute ang tak Eva le kim te chu ain tira korin ang chia an hak tir bok damdoin na tho nu chuan an chet dan amak sot ema seidin in hi chua sanang u ati pon lo hmialin an muhil dun zui badrooma lutin Alexi thalak en chungin a trap zoya thom shia in tukvera an danak chuan phir unaw te khan an lo en renga seidi chuan in venan podoa chemte kha ala chuak ngal a thian te mutna bula chuan awa thuwa a chawlu tuk chu amu hil ve ta ni amu manga Alex muin accident ka toka tinge min puitura iom lo ithiam lo vekani halo ti khura seidi a thang har deuh thut Eva le kim te kha khuma an lo om to lova an da chua chuan an thlen na chung kwa te kha zuin ram hnuai lam an pan ti awa mu mana aum zui wat mei pui chepin an ni ho hi setana betu te han lo ni renga Betty, Del, Buddy le Raymond te chuan an kut zai thiin Eva te chala thisen mang chuan satanic symbol an Thailand saka seidi in athil mu chu maktin oi harsa ati hle Eva le kim te han mitmeng aron danglama seidi hlau thong lutuk chu atrap zoi chuta savom thanga alain ok zuya atre chuak ta chiam mai athom shia in aom dalama achian te chuan an ron pana bokwa ka thlem velin seidin chemte khan alo vai sia thanga tang chuan atal chuak theya an bul loka in te a chuan habiru ta ni chuta Alexi tharau aron in lar zuya seidi atlan chuak rang le kongpui avapo hlola motor chak taka ron tlan chu ti din tumin konglaya ading ran kar hi luka sakhal ni in anupui clear nen phone a anlo in beme ka anu thalak te chu en pa in kongpui en lo lai hania seidi khan na takin awasuta chor mai Lucas motorata chuak ngalin awa en fia chuan halo la thilawa ma se a hliam na hle 911 a call wata
mase GPS atangin aom na tak chu a hre thei bok si lo mi sut dan chu tlang takin a hril ro ya phone atang chuan emergency medical team ami an ron biak tir ta ringot mai Lucas biak chu meichhia ni in anula sut din hun chu uluk takin aron zota a hril hnu chuan khonai ber pan turin aron tia a soyang chuan Lucasan seidi chu a phur ta ni hemi hnu hian kho pakhat an va thleng hlola local hospital muin seidi a pom lut ngal wat ma se damdo in chung chu alo ruak veka doctor nurse le duty tu ma mu turan om reng lo medical team ami nen khan han la in berenga room shan chana chuan akal kwal zel atopa in zaina room ava thleng hlola seidi chu mutin akevei lamru aron latliak zui Lucas amangang ema phone atang chuan aka a pipe hol lut turin anron tia seidi chuan thok a har satle thisen a hlo na sa to bok nen Lucasan aka kom sakin pipe chu aron luta phone atang chuan mi pa in aron bedeu thut chu pa chuan sergeant ani thua soya Lucasan seidi din hun soize lin a thok that theinan a chuap me sak angai thu doctor chuan aron la soi zui Klau chung chunga in zaina la in anak ru nuaya chia seidi taksa chu azai thlera akut azen luta achua pan me sak chia chu seidi athotop maka athat der mai phone ron betu te chu anlo nui chia Lucasan thin rim takin phone da ngal damdo in chua san an tum chule pona alawin kal tlata beidong takin anni ho khan min bol kwal vel mai ani atiril ruwa in zaina ruma khanalet le annu clear khan aron khola an pick up nak chuan dichina ron be boy tu te bok khalo ni in kongpuya nula asudri ngot chan kha anron zota Lucasan hetianga shrem tuar tur hian thiam lo na ka nei lo kongpuya zana le ngal aron lang thutani kha tina changa phone ron betu te chuan hospital achua san anron phal sakta aron betu meichia chuan korfai alo da saka chu mai baka motor thar nen lampe in engma thleng lawa ngai ro aron tia Lucasan khuwa chu achua san ta ni atlan liam chia tin phone ron betu medical team ami anga in soi chu aron langa sendi ni in anin biak zo chuan bar ra aluta helai hmuna lenglu tamve tak Warren le bartender alte anlo oma sendin su in turan lam chuan alan kongka so khar phodro tin anin hnial zui Warren an al thu soi chu halo trom puya chuta le bara chuan deni shotgun nen aron lut thut mai afanu jesi azon thu soin athalak mu pa chuan Warren avin deu khur ma se tu man anlo chang du lawa ala ta tu chu muin athin rim zual sau khoya tanga inei nge ati lai chuan Warrenan akut zung tang aron tizuma deni nungzang aham thler ta duai mai ma se asilaya lo khong thluin akut pharap omzet chu aka dar sak veka atop nan al hnena jesi omna azot le al chuan aomna ka hruayang che aron ti chuak tange nge a denian bar atang chuan pot chuakin a motor akhal tir ta ni in pakhat wathengin alan kongkhar lang theilo atang chuan akuta ta tu mangin alu puya aunau nu jesi chu awa muta mi pakhat ta tu alo chut sak me ka deni nen anin mu chu aron kuanghal chung mai chuta alan nui varvar pain deni ke aron khonsak chora chuata alet ngal top deni chuan aunau nu hnena ina lo ho to turin ashila mase jesin alo hial plat keima du thua om kani hi ho toro anti chuan alan alo nui le chia deni thinin atur to lo al chu akap hluma jesi hruai chuak luin a phur chuak ta ni khochunga om ram huai te chuan an ron zuya an tlanjel hnu chuan kongpui metal chin atop deu thut jesin kongpui chu chuasan lo turin halo tia ma se athu soi oi du lo chuan hatlan zel anin sona sat em wangin denin a motor hati dinga jesi ain puang zui
anu le pa atha thu soin heta om hi ka chan to kani nuam ka ti bok nang chu I ho ngai atia athu soi chuan denia thong le chu taram hoi ten deni chu anron pot chuak thuta jesi na u nau pa chu chhana tum reng lo motor chuan khuwa khana kir le a ata tu dora pan la yin nula pakhat jemin na lo thlir reng jesin enge yen renga halo ti bul muka jem chu anu le pa kate le deril te bula kir le an chung ko hian chol manga zin an nia an tlan chuak tur chu toimo hian na lo thlir reng inan vatlen nu chuan jem in da fel vel lain deril ten chauka a eirong an lo bol ve thunga achung ten jemi college lu na tur vel an choi chu alo ngai thlakara chu ta le ong ka kik thom hria in anin bangle lamatang chuan thom an ron nei boka deril an da chhuat chuan tu ma a mu bok si lo an vai chuan an ngei a thalo tlang ema deril an nu hena police call turin ati taringot mai an da chhuale chuan mai kor wa hian ral khata tangin alo thlir renga chuta hnaite a aron lang deuh thut kongka an ron chum le bura derilan in chu chua san pui maya tu mani in hnung lama tanga an chuak tur chu mi pahnih hian an lo danga in chunga an tlan lut le chuta light aron thim zuya parda phena chuan hlim thla ron langin ina chuan an ron lut ta an lau thong lutuk chu anin then sanga kate le deril te chu thuthleng phena an biru duna ma se mai kor wa te chuan an ron man ta tho mai heti la hian jem kha huwa dropa alo birua an ron mulo lo mai kor wa chuan deril hena ani na dik tak a hriat tira chu vele derilan ngai damadil na sa hle mai kor wa pakhat jok chuan kate a hril ruwa a pasal thuruk chu a soi chuak ketika puanin a hup saka an pa ma ngei chuan a that zui ta ni derila trap zoya chuta motor light ron eng pupin a hona richard chara pakhatin nawa enfia chuan tu ma an lo om box si lo jem ron lang thutin chupa chu a hnunga avita baseball betin a volet top a thian te panni an ron chuaka kan phal lai hian helai mun hi chuasan vatro tia shilin jem atlan chengal chumi hnu chuan pakhat zokin deril avit thoya athi mai in catherine thalak kha a entir mai kor an han phelnak chuan mitsle jek te kha an lo nia mits fanu bauna deril hian mo alo phurni om takani an thian pa hliam an kwa chhuala in jemin baseball bat nen aron baile thuta jekan in chunga awum lut zui an man be hnu chuan jemin zubur honda in alo vit sia an bul loka anu le pa ruang lo le reng chu muin tlan chia tatum chuta mitsan aron man beta jem chu a that le ta ni engthil nge kan ti tak hi jekan aron ti chuaka chuta le jemi taksa le anu le pa taksa atang chuan ramsarap thlak em an ron chuak zula tlan chiat an tum lain an thian pa hliam tuar berkha ramsa chuan aron man mana an thian dun chuan an tlan chiat san taringot mai maser ramsa te chuan an ron zui zela pakhatin konga alo dang nge jekan motor ti chak zual savin asudeu chora kongpui an la mel hriat ngai reng lo chu an zo ta ni akuta thisen kai chungin mitsan afanu catherine thalaka en vongvonga ko en hnu pon ramsa te khan an lo la zui reng gas station a khan an va thleng le hlola satarin an thlen hun alo ngak rengani